Hyundai sang hi malamte sa kazakua sumkua nulampang wariat kan hantite millennium kum live chuanin mizomi puite zai mei baka modeling line ate entertainment world ta mizote enge kan ni mizote hian kan thiam ve ni kan thei ve ni engkim hi mizote tan hian kong om ve ni ti mizote kum som ni zat liam ta khan alo lan tir to a chu tu nuwa hian kum som ni chung chuang hi mizomi puite ma hian alin lar le to ngai lo ni ma se kum som ni nuwa hian mizomi puite hian atan hian kan tan hian atling tok kan latia chuwang chon tu hunai hian Rita Malsawmi kan some chuanin kha kan han soivela kum som ni kalta thil kha ti chuang kha huna khanin enge ila ishiat reng thil pakhat milawse ithil shiat reng kumsom hi kalta ithia tuna hian kumsom hi kalta memory kha kanei to lo han ditai la ka kum kan tino pangphot te swani u angu khati lai kharin hemi music industry entertainment industry shim him mizoti hi kan la hnia me ma tuna hi chuan voina hian show ro pi tak heti hian lo bua saya aro pui kati hetia hi kan dream phalo khati lai khan chuwang chuanin mi then khatina backward zongin kan kalanti hi ani lo ti voina ka soidu bason na tam tak kan nei ani ti hi ka soidu a chuan chu dilai chuan thlai te in poimo hle ti po kha karon challenge ngal chewo ole ti chuanin kan zo chak chu entikumang ni a engtia han sai choreng renge moi ni le ti lai te kha kan zo kha sang chen kum riat kum som kan i bor vel hian la hi ka phu tana chuan ka zai thia me ka tilova ma se hengi no pang in khom pui vela te hian recitation ka soya ka zai boka khatia khan kalam bok thina ni ti chuanin music industry hanin ronlu tumna ka nei ta ti chuanin hetela ye hianin mizo de zu zai thiam kan tamlu tuk zai thiam nam kan ni a ma se competition na san rual khanin an professional ta na man tur khop khani lo thum ta chuwang chuanin music kalu chil do na ni chuanin india music a hian lu chil ka du a chuanin ka zai do na ni chuanin hetia ka zai thiam wa va zai ringot ni lo khanin music hi a basic atangin ka shetur ani chuwang chuanin hetila ya imfa khanin music kha staff notation kha thlathum course nge tharu course kho ka chiang ka chia lo chu kan zir phota chuanin chu mi zo chuanin kalkat lama ka chuk thla a chuanin indian classical music le indian classical dance ti te hemi salsa tango western dance kan ting chi khatiang zong kha ka zuk zir ma sa te a chu mi zo chuanin abupui Bombay la malu thak ka tuma chuanin voini ka lo thleng da thu ka ni